มีสมทีเล็บปลีกันหลอมดูโตนะจุงซิงจวนให้พุ่งเองที่เราก็เขียมชุนอันนี้คอนเกรสเทรเซอร์นี่เมกันนี่ทินพูเอฟแล้วดูมาที่คอนเกรสวีซีเมมเบอร์อันนี้ป้าก็บล็อกเซกเรตารีจังไลอันนี้บอกทินพูเอฟแล้วเริ่มเรียนที่เอ็มเอฟทลาย vice president อันนี้บอกกันนี่บุญอาเฮียนกันจะว่าอินผู้เงี้ยที่หินลุงตะกินกันหล่อมันนี่ที่อันที่นะตัวเองกุดดิ้งลำเราพัดช่วยละกินสิไปกับเราบุกันไงทิ้งตะกินเหล่ล้อมตะกินกันหล่อดูแต่เจ้โอเลยzoram mi pui te hian tuna chuan mi pui kan ti hian neutral kan ti te neutral te tel lo hian eng ti kong mai in tu pol ma hian sarkar na an siam theilawa party tina hian inziak lut kan ti enrollment neya membership fee pe thlap hi chu eng party ama hian kan tam em theilawa chutia ang chuan kan thlin na than te ro kan rel theina chan te chu mi pui kan ti neutral te sarkar ha thok te ko san mi te khotlang in mang NGO in mang le politics ngai ven lem lawa lo thlir kwal mai te heng ho hian za researchers kan ti ho mi hetiang anga politics lo thira lo zir chiang tu ten an soidan chuan za somriat te hian ZPM be seina an khatani ti hi ka soima saber du a chan chu kan kalna apiang hian ke mani min thelem lo te bula ke po hi kong achiat ema bang khan mani motor nilovin aizola voi tam tak sumo ten kakal thina chunga chuan ke ma po min hремia chuang lawa chen kha chuan kan han thut vela min lo hria min lo be bor tok te pon om boka chunga an soi tam ber chu ZPM ba ka hian be se na kan nei lo tuna hian congress te MNF ten heti chen hi min hruai to amai ro chu tun hi min thlen chin pui ani kan be dong ani ti hi keima beng hria ta ringot po hian an soi tam em ani chumi pialama chuan thalai rual engemaw zat te political party te keima ni party nge mi te poin beng an chi mi pui sang an kom thina chutiang anga tanga chhut chuan za somriat mizoram mi pui te hian sarkar thar an dua chu sarkar thar atan chuan ZPM hian be se na an nei ni pathian ni hen kan in khom thina he nudwa ti teu ne ko than khata kan loya kan in khom bang hi kan han ho phe hi achang chuan kan in khom bang chia kan chhuak ki ko than upa then khatte rong bol tu te nu le pa pawalai ang chi ho te hian min han kheu ranga chunga te po chuan tang ro o kan tran te mi chu nia kan tan ron soi moi ve lo amai ro chu in party hian be se na kan nei ni ti hi keima nge poi min hril jing em thina chu eng wangin nge min be se kan ti chuan congress in na an lo tho to dan an hmu tin chu ba ka chuan MNF in na an lo tho to dan an hmu ani ke ni chuan enge kan tum kan ti chuan party sarkar paya mi pui sarkar dina kalphung thara mizoram en kol kan tum ani chumi wang chuan an chak ema nichin loka khanin tui pui dia te kan ron chola jing cho kan ron dar zo ate kan chola an soi chuan ril ru tina ni tina in hlo fak na tur mu zo lo ten vi sin hwaya in hlo fak na tur alo omin MNF sarkar mi an ni kher lo chuan in hlo fak te po phal lo na alo om ve thina ni khatiang te party sarkar dik tak chu ni mande ulok ni kuma khan Bangalore ka zukjina Bangalore chu corporation area nia corporation kan ti chu hei lunglei Aizawl municipal corporation angso AMC kan ti angkha lunglei Bangalore chuan Bangalore municipal corporation kan nei ve ni hunrei takke po ka zuk om ve to chuta chuanin BJP corporator pali le congress ami meichhia pakhat an MLA te ka zuk koma khatiang khan kan zuk kal kwal ve chulaya ahma in lo zu om reng to mai langin anni ho ka zuk koma tanga thil thar ka zu mu azira zuk zir tum ka ni boka BJP an corporator ka zuk zo pakhat chuan
อันนี้จุมิชิงอันตำลุตุกเบงกาลอร์เขาปุยชูงาริกุดควันนวยซาโดนนอมตัวนี้กันอมไล่คันกันอมจันติรเวลคันนวยสมเรียดเวลนี่อันโนปุงเซลันปุงเซละอ่ะเบงกาลอร์เขาปุยริงดอาการนั่นแต่ก็ปุ่มปุยนี่แล้วเนี่ยจูเบงกาลอร์เขาปุยชูงคันนวยซาโดนมิชิงอันออกมาจุดตาจวนอวดริงดปกขาตำมาจุมีอันเอ็นกอลดานจุกะโจตาเขาปุยชูงมีเรทเฮตอันเอ็นกอลดานกะโจตาเขาปุยชูงมีเรทเฮตกันเอ็นกอลดานอ่ะจวนสิ่งนี้อินกันเอ็นกอลละin le lo nei mia lo te hi in le lo kan sak saka apartment an tia in chhong lian pui hen sa ta chuan bedroom pahnih te an thena ta khan an sem ta ni tin chu ba ka chuan in mun nei anom chuan in sak tan pui na tur cheng nuai nga te kan pe a then khata chuan loan te po kan pe loan kan pe kha nuai khat te chu kan subsidize nga la an ti ta ni tin chu ba ka chuan in Otorek so khal thiam ten ni chuan khata te khan lon kan pe a thiam thil chi sang sang hei factory te nau te din duan ni chuan khatiang kha lon te kan puk tir thina an te an ni chu an tax pack te ho tam awangin welfare fund te an neya paisa tan puina tur khan nga chumi kan soi duan a chan chu ani le chu tiang mi in than don chuan in party mi le sa chau em mi in than thin ka ti a aron nui taru ruwa nilawe kapi enga tinga chu tiang kan party mi kan chanang ke ni chuan khatiang ti tur bi kha official kan neya mire thei tan pui ngai tak kha kan thang chuak thina ni aron ti ta ni chu ta chuan enga tinge chu ka zo kher che ka hril ka zo du na chan che chu Mizoram atanga local kan ni kan state chu te reute mishing nuai som pakhate molek omna kan ni a chu ta chuan mire thei te kan en kol dana chuan kan party mi le sa ani lo chuan tu mai in an ngai sak lo lom ka ti ama ka ti ani Christian ram ni lo zok India ram po Christian percentage claim na Karnataka khan khatiang khan anin en colony chuan keini Christian rama party politics awanga mire theite re thei na lutuk ra be do tu na po hian an party du zonga po an omngam lo ni tiro u adikin tem chu wang chuanin hetiang zong hi ti bo kan tuma kan ti bo don boka pathian khoi na awangin sarkar na po hi kan chan nge kan in ringa sarkar na kan chang ani chuan party politics ti bovin ke ni chuan mire theite choi kan na tur hi kan pe don ani kan chan pui don ani khatiang ringot kha kan ngai to dona eile bara in todel kan tum dona eile bara in todel turin kutna thok tu te farmers te le mistri thiam te kutna tho thiam thil chi sang nei tu te kan tung ding dona chu tiang ang chuan tran pui na le khatiang an ma ni choi sa na tan khan abul tan na tan an thara chwa so thing ke ji khat cheng som ngai kan lenga mun phia ke ji khat cheng za in kan leng ti in kan policy ate ne kan in than ma sak sang hi som paria ta te po khan manifesto te kan da ni kha kan la sheranga kha kan la din pui renga tu na po hian kan tum ma sak berani so thing te hi azor na hun pui khulai siliguri te khwan ka zukal to mitlin te o khi en tur oma a so thing lo la khom tu ginger traders an ti ho te kha ka bena save ema tin neramax ho te po ka cha chhuwa ka riarun aizola khanin kan farmer so lampanga mi kan ko khoma kan kal khoma anni point so thing an leidu zia le metric ton engzat pom ta se khang ang kha ka kan leidu a ni chuanin fai thatagin athar lian takin in lo sia manga le in thing thanga kan le nge yang ti ti khan an oma farmers ho ta hi cheng som nga puin lo le sakta ila kan sarkarin chumi kuma khami kan ko chwa kumpo khan kezia cheng somthum pathumin kan hral saka cheng somthum pathuma hral po kha farmers tan khan ala tha ema chutiang chuanin nasa takin tuna hian market lampang ngai tu pol te po kha kan in din le to azor na tur foreign direct in ani mo India rama a leitu te lei chon ne na anin pedone mo kha tuna hen fel fai takin kha market kan man theina tur khanin kan ti vel me kani ti kha kan sia ta poimo Mizoram hian development kan soi thina development kan ti hian mi za a somria tal mishing ina an chhorlo chan development atling kan ti lo ni ke ni chuan atling lawa airport nal tak te nei maila phul lem te phain football pet na futsal
khel na tur lian pui pui po nei mai la khami chhor tangkai tu te airport la mulo hi mishing engza nge omang airport mu chu soilo air ticket po la mulo le la chelo air ticket leidan po la thiam lo mi tam takan oma futsal te football te po hi khatiang field mu phak lo le pet man lo thiam po thiam lo khan tam em ema kha ai chuan kut na thoa kan in to de la an na tho kut na thok tu te na an tho chwa kha man taka kan lo le sakhan mishing kan ti pui tlingin mishing te kha kan dom kang don ani ti kha kan sia ta wangin kha ke ni chuan kan priority kan ngai poimo masak berani don ani ti kha karon soidu ani e tin zpm chuanin in to del kan ti khanin hei tu na po mizoram hi amak ema thil chi sang kan zirve aizol pa hau sapui pui hianin khoi muna po he ta phura lama ti son pakal ta ila aizol param hilo ni ve to mai ni chu amang an thak mema mire theite tan chet ngai na hi om to lo chu wang chang kha hausa po nimin loka khan ni som pasari se sonin en chuan dr vanal thana khan in huang ti ro progressive tax anti khami introduce tur khanin bill apuluta ma se tu na khan an la pass theilawa khang bill te kha pass ani huna chuan mi hausa te ram nga ringo tho kha chuan tax tam tak an pek don awangin tax pek teu ai chuan an ram kha hral le maya mi re theite hne na te po han hral le mai kha an du dona kha that em wang khang te po khati an ni ti kha in lo hriat ve sim simatan kan soi pa du boka tin tun lai hian party dangin min be na ber chu min be na tur dang hian se thot lawa achan chu kan la sarkar lawa pathian khoina wangi thil ti swal kan la nei lawa thil ti swal hi kan tum bok lawa tuna hian keini chuan mla in candidate tum tele mla thantlin tum te chuan corruption hi an do vek don ani in than masaka khan ni man zan kan local malok zan khan ka file ho in thana hnai to em ke te election file zong ka ching fela pakhat te ten ka chiara kalunga tileng em a chuta chuan wal upa ma a kan in tiam na le kha ka chiara alung len thak wal upa te na min ven na sadzia te mla a kalo tling ani chuan ka sum lak lu mil a ka khosalo ani a property rin hlel oma ka omani chuan ka chunga action lak theiniang ti zong te kha kan chiar thar le anuam em a wal upa te khan in thlan na a campaign na tan sum man an phal lawa pathian khongai na wangin sang hi som priya da khan sum man tur kan nei lo bik po ni lo ma se wal upa te ma kan in tiam na kha kan za chumi wang chuan cheng khat po vote leinan kan mang lo kan man ve ber chu unita thingpui lo lum nan te an kal ha lu tuk tur an petrol man tur te khatiang te an kal ha lu tuk an han kal khom tur chon lo e khom ve na tur te kan pe ti ba kha siki po vote leinan kan mang ve lawa chumi wang chuan ke po kha in chat angin vote somsari pahin ka tling lawa kha vote somsari pahni kha mu kher ngai lovin vote somthum pasari kha chu han mu bel ilang chuan vote khatin ka tling ve the renga khata te khan cheng chu ti za chu min pe la chu ti za chu karon lu puyang a voter zong nen kan lo kalang tian tam em ngoi ro min the thiam ro khongai takin vote ka lei lo wanga ka tling lo ni chuan pathian ma a hian lom thu soin ka kun thei zo dona ka tong trai nei lal pan min chan sak le zok dona wangin chu ka hnat ka lo hnial ange ka ti a chu tiang chong ka hnial ta a tun theng hian kha ka in chuan na alo ni ta ni chu wang chuan party in kal phung kan soi to kha zan in a local khom te po hian kan chia renga poimo a party dan kala kan om le si chuan mi nui kan ti zadon ani ti kha kan tel zeu du bok ani chu nichina khan kan thalai president khan aron soi zeu to boka kan party na kan tumber pakhat le chu pathian lalram din ani ti kha kan siat thar apoi moin ka sia a zanina ka thu soi lo ngai tha phak zong helai local khom te le pon lam mi te poin lo sia se ka du chu keini chuan pathian ram lo thleng sela pathian ram hi dinila lei hi van rama chantir le ti kan du ni man deu khan president
kan in thanga nang ni po min vote turin tam takin local kalom in chunga pon lom thu karon soinon le a khami president kan tin hlim khan press conference kan kowa chuta chuan zo na min zota MJA president pulal tan thanga zo na min zota MLA ti hian iding le don ania ilo tling ve hlau ni chuan enge ni ngai poimo sak berang i first priority enge niang min ti a in ngai tuane chete pom lo karil ru commitment ka siam na sang hi som pariata kalau soyang khan mire thei te ka ngai sak na saberang mire thei te le mi hausa te inkar hi azau to lu tuka chumi chu potzim turin tan kala ang katia chu tun thleng a kala tumani chu pathian du dan ni tlat chumi hmang chuan pathian lal ram din hi keima chuan kalau tum ve ani pathianin kan zawa hian min hmangaya zanin ai kum som sari kai kan om toem le local khoma hian kan la om lo tiru kan la om lo ni kan om ku pathianin dam chen min pek chu kum som sari ni a chakna wangin kum som riat pon ni theya ati chawa khove la hian eng ma kan lu pui lawa eng ma kan chwa pui le don bok lawa eng ma hi khove la hian thil thak hel om em hi ke chuan ka hrelo ni lali suwa Christian ne kan in zom chat chuan kan thi nuak ha taka kan thole duam taka nei kan tum kha tu te na modik lo tak pon an lo chen me the chu wang chuan khowela hian lalram din pathian lalram kan din chuan kan thi nuwa lali suwa Christian hen kan thlen nuwa lom man kan dong vele don chawni ti hi kan thupui ani wangin ZPM te chuan pathian lalram din kan tuma chu wang chuan pol dangina an ti ve ngai mia lo trong trai pol te kan neya tuna trong trai pol chuan retreat te an han nei puya ke mani min tuai thar em mani po southern headquarters a trong trai retreat min ron nei puya kan mit tuit la zoin pathian kan pola kan lom anuam ani tuna point ke ni po he trong trai pol din kan tumin ma kan la meka tukin jing kan local ma khan ni zan ni jok chu kan block president pu sang ku ngan min on phone a Reverend Vivan lal chunga kha trong trai pol press chairman ni tur khan a in pe ta ron ruat to ro ron te kalom me zane a po hian kan soi duwa trong trai pol helai te po hian in thei chuan wan lai phai pum pui tan lo in din ve ula ti chuan zir top ni piang te mo thotan ni piang te mo hian tu ina mo hei pumoi te na mo pu ve ne te mo rem chang pu thun ji ke te mo khatiang khan pu si mo na te pum pu je mo na te na mo rem chang khan in kal kwalanga i trong trai na hun te lo mang ve thin ula ti hi kan du a chu wang chuanin zanina hian ka thu soina han kan soi tel duwa tin pakhat le mana aizola AMC kan campaign lai khanin somi hun thar lampang veng so engwat nge man ta le so lai kan campaign lai son mi pakhat chuan awa ZPM ve min ti chuan avarin om ve awa pathian mi ve avan taima ve min ti na inga yang u ati a ka thinlung hian ka vong renga karil ru te awa ZPM ve kalo ti to hi chuan chutia ang chuan mi chan chin hi kalo soi thin ani zanin local khom te po hi mi in so pa chu pusi muana chu a ZPM men ti chuan pusi muana chu a taima mai arin om mai a in khom pe mai midang te tan mal som na avan ni tak a ZPM mai an ti na ang tur hian kan zawai hian zanin local khom te hi kan nun hi siam thar thewila ti hi kan cha du boka pathian khongai na wangin zoram pum ma kan boruak a tha a tuna hian lungle hian hemi south tuipui district ran ni to maula kan huam chungin la omna wang hian helai hian kan zawain constituency pasari kan omta a heta hian chiang leng longa kan soingam chu panga hi chu kan la don ni kan ti a parukna thorang po hi lak theina chance kan nei kan ria a pathian hena kan tong traya mitam takpuin kan kalna pianga hian lunglei district ai chuan in chak don min ti to thin ani chu wang chuan congress hoin mandeu khan an tong kama voitam tak ZPM nen sarkhana kan siam don an ti thina an tong tam tak wang khang kan ning ta deu niang kan president ten press conference me wa khan tu ma kan tho pui don lo an han ti ta khan an thin ana
an soina pianga chuan tuna hian MNFI po hian ZPM min beina a abik takin tuna po hian in hriat angin mi then khat phei chuan an post siama piangin pudu oma ming an lama pudu oma soichiat na nasa takin an da a tukin zinga po ni zana po tukin ka ti tei beta ni zana po video pakhat ka don chu pudu oma soichiat na ringot video ni a chi sang khan khang ang te kha in lo oi mai ka hlawa pudu oma hi kum som thum le panga politics a kal to a an soichiat na then khada chuan nula te nen te nu thloi te nen te anin kop ang ten an soya chung tia ang chu lo ni tak ta se kum som thum panga malam khan alang chuak vek tong tuna kan boruak alo thata pudu oma an hupur ema wangin pudu oma soichiat na kha an hna an lo nei ta ni in hriat angin assembly session hi pudu oman a soilai chuanin a viewer sen tam ema a hnu deuh puzoram thangan aron soive don chuan a viewer hen tlem thla hok zelani in lo en ve thinem ka shelawa ke chu kalo chin chha dan ve mai ni a chu wang chuan tuna hian pudu oma hian hupur berani a session ate po hian ama house a omlo chuan a hmu nom dan ane pani tiro chu wang chuanin kan tananga ya kan zawai hian pulal du oma hi sarkar tir chak ve shim hi an tam to ema tuna kan an soi fo to angin thildang tam tak chu soi ka tum lawa repeat bei mai kha huna ui oma entinan Facebook ate WhatsApp ate Instagram ate le Telegram ate achi sang a hianin party sangina an boruak hi aron lang thina ni china tu soiber nge punun moi nge tu soiber nge ka se tolo lockdown lai pu in keini pumwana puje mwana ning ka sia po lockdown lai pu in kan party chu kan pung renga khoi am hen lom lu ti le chu ti za chuan membership fee an pe thar ti hi a om renga party dang hian a om lem lo ni a om ve chu a om ve zeu thin chu ti lai chuan kan party chhuah san te po an lo om ve thowa kan party chhuah san zo hnuai mi te po kha in sia anga khang te po khan omana kina zona le chan na khang te kha kan la soenga an chhuah san kha a om ve thina khatiang te kha soi ho na te po kan la neyanga khatiang kha ril ru long hnual pha lo ula party hi chu party nia kan in sul pel zut zanina ke ni pon wal puya congress VC kan lom lu ta athen khulama chuang ma se tuna pon pali lom lu tur kan lama ba pathian khoina wanga kan rem ruat anga hun kan kalani chuan march ni som le pathuma hian pudu ma kan ko phenga chuta chuan LMC te an lo puang to ni chuan campaign kick off te mitharlom lu te le candidate puan na te manifesto tlang zar na te kan neyang kan tia amai ro chu sarkar lam alo le in pe lawa an lo la puang lo ni chuan mi tharlom lu na chau kan nei hrianga aba ka chu program shaning kan la kalanga chung huna te po chuan nangni ho po rem chu minon man pui ve turin kanon so mangcheunga akal thei te chu in local ve anga chu tiang chuan kan bo ro khi kal zela chu da chuan mi thar sang khatlom lu kan tumani chu town area a chau chu wang chuan nangni po zanina heta kan in lom lu na chan chu kan district ke mani hnuai southern headquarters hnuai ni ma ula town area chau khuta hloma kan lom lu do na wangin helai kan local rem chan line in lom lu na kan siam ta kha ani ti kha kan soi du bokani ti chuanin ni china kan soi ang khan party kal phung tam tak zirna kan nei he policy bu te po na kina kan la ron thon tamanga chuta chuanin kan la ron thon tamanga in lo zir chianga dan bu te in zir chianga ZPM takin local ula ZPM takin hun lo wong ula ZPM takin campaign lo nei ula ZPM takin natlang te lo thok ula ZPM takin pathian lo rong lo bol ula ti kha kanin chana ni sela thui tak thu mi pakhatin soi hi chuan arei duwa nakina zona le chan na lama te po hun kan la mang le zo kanga chu ti zong chu ni phot mai sela kalome